MPCC President Pu Lalsawta ramro relna mi hausa chau antel tur anga ngai to anadik lo siam thaturin an party chuan mani in seng savin in thlan an machondon ti asoi Vairengte Serlui Block Congress Committee in Vairengte Multipurpose Hall-ah Conference an neih hman PUIHNA MPCC President hian in thlan na reng ti phungpa ngaya chuan poisan nei angai china kumina Mizoramin MLA in thlan pui amachontura an party chuan hebo ruak hi ti bo antuma ramro rel na chumi hausa te kuta chau tur anga ngai to na dik lo chu siam tha in mire theizok te po ro rel tu an ni ve theinan le ram chanchuak turin mahni in seng sovin in thlan an machondon ti asoi Pu Lalsawta chuan in thlan an machontura Congress Party chuan riru le ngai to na thar an puturani atia retheina saltan na atanga chuak turin an beidona engtin nge mire theite an din chuang ti ngai to chungin chomhlom state atanga tal chuak turin thei top an chwa don ti asoi Michan khaten mi pui ti loman tumna lama kong nuam le olsam an ko mu china lali swa po en kong olsam hi min ko mu lawa heram hi taima te le thokrim te din chwa naram ani turani ti chu an party ngai dan ani thu Pu Lalsawta chuan asoi Serlui Block Congress Committee Vice Chairman Pu Lalsawta'n kai shwa in khoma hian MPCC Secretary Pu Lalsawta Pu Rosiamngheta te po in thuan soya Serlui Block Congress Committee chuan an harsat na shat thiam puya an mamo shat saktu bial chung mi nge candidate tan MPCC in min pero se ti resolution an pasa an party zom tharte chu MPCC President Pu Lalsawta'n lawmlut ngalani MPCC President Pu Lalsawta chuan heram chanchuak tur hian mahni in seng sovin in thlan hi kan machon tur ani a retheina saltan atanga chwa turin kan beidon ani ati Vairengte Serlui Block Congress Committee Conference sangni somni pathum ahman puina he thu hi soin pusawta chuan in thlan na a hian ti phungpa ngaya chuan poisani angai mase tunin thana chuan he boruak hi ti bo kan tuma kan legislative farm hian mi hausa te chawan turani lawa mi retheizok te po kan ni ve thei turani ti in heram chanchuak tur hian mahni in seng sovin in thlan hi kan machon turani in thlan kan machon tura rilru le ngai to na thar kan puturani a retheina saltan atanga chwa turin kan beidon ani atia hebial hi aramatha mi puite in taima bawk sangadil Khuallian oil palm atang ringot po hian kanin tawdel theidon ani MPCC President chuan ate he hunah hian Pu Lalsawta hian mi thar zali somruk pathum chhungkaw zanhi pathum atangin lawmlut ngala Pu Rosiamngheta Secretary MPCC in thu asoi boka puar mellung ti oya Joint Secretary SBCC in block report pe in lawmlut hen atangin thu soi ngai thak ani bawk